ram huai ti buai nula bung khatna ziak tu Mr. X story bu tanna khachu choma sa khan mi thil ton mak tia khan kan tel to kha in la hre mang chu jeni te in kan thlen chuan anu le pa te an lawm to a zowi chan chin chu an lo hre ve a makan ti thu te chu an soya reipo kan om ma chuan zovinau chuan mirun kova u jeni uramanen khan anu in lo chuk te uati aron tia rang takin kan tlan thale ngala kan thleng chu thirim che thang ui ngur mai hi kan hre ngala zovi chu chuata alo boka ko hran upa te chuan an lo thut hual la ya an lo tong traya than te apo alo thungoi renga zovi chu thole khata aron tal buaya achil thi chu atlabu bua a phun bul bula ama sam chu akek na samai boka chuta ko hran upa ho chu melin an suala te chu apuan khum mi maya keipo chu ka suala te chu apuang boka chuta le othum cher chur hian nang ni hian min hne ngai lowang ati cheu mai kan ko hran upa pakhat chuan lali suwa mingin kan hne don che ati chu zowi chu lavin akhura kha min ka soi to su ati chul mai ani azoi toka khuma chuan kan mut chowata reipo alamu lawang tia chuan arun meng ko ka huat thala taka min nui so pa hian min siam chet khuma kan tre deuh that vekani chuta banga chuan lonin ilchung ceiling chunga chuan a thutung tawung mai ani chu akare chu azaw lova ma se anui zong chuan tha khur thei hialani chuta mun phia thlana ongkar bolhlokara po ka om thei nang ni ho hi engma in ni lo atile ta jeni chuan ram ti pa chuan ka hnunga chuan arun oma thante chuan zo atia amit tu dir zung zela zovinu le pa le anau chu chokalama anom thung kan ko hanu pa ho chu an tong trai char boka zovinu chu lo phein a fan om dan aron mu chuan a trap ta zoi zoya chutia ko hanu pa ho an tong trai lai chuan zowi chu a tre ruaya othum treng cher chur chuan du to ro u ati tuara a hlom thanoka chu vele hrui chu kala a zowi chu che theilovin thante nen chuan kan phurta a relo te a zowi pa le jeni an lo langa zowi nau chu amuto a jeni nu le pa an lo chuk boka zowi chu atalna samai upa ho tong try chu kan zom ve taloma kan zo chuan zowi chu azoi veka ka phone ka phora reverend zuala ka phone vata reverend zuala alo thlen chuan bible te hi aron aka zovina han mu chuan a tre tuara nang khai ngei ron ti don ati treng chuaya nang le na in be turin heta hian ka local atia zovi chuan ani mo idu chuan kanin bayanga ni mai ati treng le chura midang chu kan ngoi thap to chuta reverend zola chuan bible achiara ram huai chu lali suamingin chuak turin avo renga zovi chu akang le or thina keima chu minun melpa chuan nang hi ati treng chuai ka phuala hrui chu atal chata min bo beta min rek ta hrepa ka thi thelani midang ho khan min lo man ben lo phaisela chuan ka thi chiang viu ta ve ang chutia min thla fel ve chuan thante nen zovi chu kan man bet ti la kan bo bet ani zok mang chu reverend rama chuan alu chunga chuan bible chu a ngata a tong traya midang pon an lo zom hloma a chaka chak dan chu mai che tha hi ani mo lo thante nen chuan min pai leng top mai ani reverend ranga chuan lali suam mingin chuak ro ati tuara ram huai chuan lau tak hi ani le pokati ma chuan
kan ko thran upa pakhat chu kalama chuan aron kat phei noka kanin tau chora ka thule noka ka nar chu a thi zoi midang chu an tong trai zela thante a ero chu a thu zoi renga zeni aron tlan pheya romol chuan ka nar thi chu aron rufaya chuta reverend chuan ne na puan vek tur atia ne na lali suamingin voi thum kan puanga zovi chu azoi noka chuta reverend rama chuan ala chuak lo deuh itrin photang u chuan nang pastor doi zeble uire mangkha voi khat ma ron lang to su atita hrepa thante chuan tiro i phei photang atia zovinu chuan minria pui hram te u ati tlata wangin zeni tenen chuan kan ria pui ta zoka